Kan la lo. I pa leh i patea ah hian chu i pa pawh sai thata a nia. Sai a Mizorama sai kap tam ber leh khawvelah pawh a ai kap tam tur awm bik lo nia ka han ngai deuh a. Chuan i patea lah sai thana a nia. An thlahtute ah hian sai lampanga thei deuh hi in pute ah maw an awm em ni? Eng nge an hming put chhan hi niang? Awm te pawh ni maithei, kan pi kan pu te pasal tha deuh vek an nia maw? Aw. Pasal tha hming thang deuh vek an nia. Umm. A nih sa hrim hrim hi engzat nge i kah ve le? Ka lo le zat vel nge maw ka kah dawn le, an lo sim chiah chiah lo a. Zahnih zathum a tling ang em? I tling ve mai awm tak. Eh, a awm ang vel deuh ang vel nge ni ang? Ka lo le. Ka lo la ring tlem deuh em? Ka sawi tlem deuh em? Ka lo a tling tak pawn in thil kan lo chik lem lo va kan lo ti vel mai mai a maw? Aw. Kan khan kan lo lawm mai thin a. Umm. Sakhi chin hi chu ka rin dan chuanin sawmriat chu ka kai chu ka ring. Umm. Sakhi chin a? Umm. Chu nachin khan zahnih zathum vel i kap angem ka tia tlin kha i ring deuh kha a nia. A vai thu a kah zawng zawng a ral ah hian chuanin zali ngaw te chu tling ve mai thei. Sakhi chin chung lamah maw? Aw, a vaiin sakhi te nen hian. E, a pui awm hle. Chung zingah chuan eng sa hi nge beih har i tih ber a, fing i tih ber? A beih har fing ber han ti ila, van neih tum la tum loh hi awm a thil. Aw. Van neih tum te chuan ngal mal sum sarih ang te hi ka awl em em a, van neih loh kum chuan beih hian har em em a. An fing bawk a ngal mal sum sarih chin hi chu maw? Aw. Ngal mal hi a har deuh hmel ka ti. Aw. Ngal chang chin hi engzat nge ka pa i inhriat hemi a ngho han chhuak deuh var chin hi? Aw, sum ruk chin hi chu 15 chu tlingin ka hria. Heng hi chu a a hliam kawlh tawn palh chuan a huphurh awm pawl niang a han hmachhawn atan a. A huphurh awm thei ang reng khawp. Tum hnih phei chu ka ka thih phah tep mawle. Aw, engtin nge ni le chungte chu? A kan mi thang awk hliam an bei ngam lo kha min lo hrilh si lo a, an kah ngam lo kha ui nen an lo bei thin a chauh kar khat ngawt kha. A ramah kha kan riak daih a. An thah duh lutuk khanin a kawlh chutin khanin kan kap ngam lo an lo ti duh si lo a. A lo kawlh em em mai kha lo nia. Sunday ni hianin mi an rawn sawm a, e khai Sunday nia sahliam sahrang hliam beih te chu nu leh pa te pawn an ti ngai lo a, kan sa tura a nih chuan min lo nghak mai ang ka ti a, ka kal duh lo a, thawhtan ni kha kan nghak ta. Kan va kal kha ui khan an han bo kha an a lo hliam na vak lo a lo nih kha, a bum pha lo a. A tlanna lamah zawng rual kha zawng rual hnuaiah tlan a zawng tlang darh sung sung kha ui khanin a hnan um zui tan boh ta chuah chuah a. A sangha la khat a rawn tlan kual a, rul chuk ang reng deuh khanin a tlan kual a. Kan thlang lawkah khan Japan lo pit kah khan a lo lut daih lo niin. He khai heti chuan a dik lovang. Hei inrinni in kan vansan in te in vansanna atanga I hlam sawm bialah pawh ni lo, hlam sawm bial pawh ni dawn em hei tihian a sanghal hi a lo bawk reng a nia. A na hle nge he sakawlh he sa hi a luhlul viau i a hriat loh tawp a zei zia hi fimkhur a ngai a nih hi ka ti a. Dan tur i rel ang u. Tah hian thu ho ila kan ti khat. Thu ho ila ka tihna takah khanin sanghal kha Japan hlo hnuai a lo lut a ni. Kan thu tur taka hawk a tih leh ka awm a, hemi rawn tauh ka silai kha ka lo pawm bet hman a. A bung rum mai ka silai kha. Va tauh na ve. Aw, ka ka awm hi ber phung mai e, ngho a nei lo aniang, ngho nei se chu ka ti a, hemi ka thin hun zawn tak hi a ber phung mai ruh kha na zawk a. Ka han intuai khat ka him kil bawk sia, pem lai pawh awm bawk si lo. Kan sanghal hian ngho a nei la, ngho a bul aniang ka ti a. Mahse lo bul aw zawng lo ka silai pawm hnan khami a rawn tauh bung avang khanin a rawn tauh avang khan a ngho hmawr khanin a lo thleng pha lo deuh a lo nia. Ee, a van nei ve. Mi han vawrh leng lap hlam vel zet min han vawrh khat an ka nau kha ka thlang a awm khat an vawrh thla leh a mawng tamah a nawr khat thlang lam hawiin hnam hnih vel a nawr lum a ka nau phei chu deuh theuh min vawrh a. Ka han ka silai kha kan fit leh zung zung a ulh bun ka keng. Chumi tum chuanin ka nau khanin lui ral a kal lai kha a va kap a, a mawng tawm piah hian a va kap a, a chauhpui bawk si lo a. Kan um thla zel a, kawr ruamah hianin a lo ding a, lei min ruamah hianin ka hmu khat, rawt hring hungah ka zuang lut nghal khat, mi khat a rawn bei nghal a, mahse kan kap, a kah chu ka kap hman a, a puak ka si lo ka silai kha, ka tir leh puak leh si lo, a rawhum chhak lam atang khan mi rawn beih tum khat thlang lamah khan kei ka zuang that. Silai khan a rawthing hung kha lian a a hung kar kha thelh deuh ruai hei rawthing hung lian chu a fai deuh rul hi a chang te te tih bak kha chu lawm tam dawn chuan ka lawm kang hman khan ka ring bawk si lo a kawlh bawk se kha sa kha thlang lamah khanin ka zuang thlak ka lehhawi pah khan kan cheh hlir leh puk leh si lo a. Eh dik dawn lo ka tia silai mu kha thlak kan tum a, a ezek thei leh si lo a. Chu chu silai mu kha engtin tin emaw khan ka mu kha ka zuk dap kha ka siam chawp ka zuk dap fuh hlauh a. Chuan a sangha la khat a rawhung chhak lamah khan a awm a, kei rawhung thlang lama ka zuang thla kha kan tlan kawi leh deuh kha mi rawn bei thla leh kha ka dinhmun a rawn thlen chiah khanin Ka zuang kawi leh hmun a kei kha a chhak lamah khanin a a paiva deuh hret zawng khanin ka tlan a, mi rawn nawr zui ta lo a. Ka siam chawp ka ka mui pawh mi hi ka zuk dap fuh lo a, a engah pawh kha zuk dap fuh ila thun thlak ngai ta hrim hrim a nih avang khan ka siam chawp ka zuk dap fuh ta. A kawng hi kan kap avanga i kah i duh reuh reuh maw an sawi sa ve ang che aw kha ka ti reuh reuh a. Kawng ruh kah awp tum khanin a inher zo a ni ang chu a zakah tak kan kap a tep chup chup a kam si a kah khanin tuk buai zet tur tur zet tur ta hlul mai. Ka thin ka reng khawp a engah nge i tluk mai. Kan la che ve hlei nem ka ti. A sahuat takah khan an kap fuh si kha ni tiraw? Aw, a kawng ruh kah tliat han kah ve deuh tak tak ka tum avang khanin ka duh a khan a tlu hma leh sia tuna mahmit a awm mahmit luang pawl a khawn awm a vel a chu chu han tlan chho la a chalah khian hawlh chu han kap rawh ka ti han tlan thawt thawt a a chal han hawlh lo deuh khan a kap a nei ta hian a tawng chawi a chu zawng chu a tal a tal pawh a tal lo leh chu kha sa kha a luh lul khawp a kan han en chiang kha ngal rul chi an tih ang hi lo nia sum nga chuang zan kha lo nia a hmuh khaw inches hnih ai aw inches hnih zet A sei kha a lo a lo tha em em mai a ngho kha. Awm ve. Nia, rawt rawt hring hmung khan min chhan him alawm. Umm. Helai hmasa lah khan i silai khan a lo chhan him bawk che a. Umm. A i van neihna. A hmasa zawk kha chu silai khan i min chhan him a, awm a ni rawn tai tur tak a kha. Umm. A nih chu lo deuh chu sa dang nen pawh ni ta sela, savawm nen te pawh, sanghal dang nen te pawh Han chet chhiat deuh deuh dang i la nei em? Aw, sangha lah bawk ka te chia savawmah a ni bawk a. A ngaihnawm khawp mai. Sangha lah sangha lah bawk ka nau i inri reng kan nia. Zing chawi hma hianin vau leh tanin den tur hnavawk kan khai kan Ngakawi kan piah lawk teh na ti kha kan thangah khanin a lo awk a sumo sa zem zawn zet hian a rawn a rawn tir a a kan thangah hianin awk a awm a ngula che lai lai a ti a a kap a lo kap hlum ngam chiah lo deuh nge ni. Hian silai pawh chu keng ve reng e UP kan ti hi. Ka rawn kal a e, va lawmawm ve ding chawhmeh hmang ang aw. Kan va phei kha vau lawk na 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 chu a lo tla hrat hrawt a in hling reng chung khan a chalah hian kap loh lek e. An kap kha kap hnuai deuh a, a chalah khan a nek rawt mai a hnarah khan a rawn thi zaih zaih a, mi kha en khai khai tawh reng a. Kan ngaw rawh a ti dawn lo, i kap hniam lutuk a chhuak a pawh lo reng reng ka ti ang. Mah leh tum khanin ka chho khat a mi rawn nawr kha Rawhungah Ronald hung ang ka zuang lut a, chuta tang chuanin kan kap khat a inher hman deuh a, a kaw sawh zawnga zaka han kah tum kha ka nia. A inher hman deuh a ka kap lau deuh hret a, chu chu A sathang tuipui kha chat ta. Mi rawn bei chho ro ro hung a mi kan zuam kai ka tang kha. Ka mawng chung a peh tum khanin ka ip te pui ah a kil leh lamah silai hmu leh chem ka ahna ki chak mai kha rawn pe. Ka thah hman tep a ka telh kha mahse ka ip te pui kha kha bil ai hianin zau hianin a pet la ta huam mai a lo khan chu chuan mi chhan him leh a a tla rum mai ka hrilh a ngu te leh ka chem te kha a kal a kal ta chhur chhur a ti hianin A nakinah chuanin mau tlawn tluk vel a kal hnuan ka inring leh hman tho ang a ka ti a, ka in uai tang ka ban a in uai tang a ka thla kan zuang thla kha silai nge kan thun leh kan kap zui tur kha tlang sang pik a lut hman tawh sia kan bei char char a tlang sang pik a kan ti hlei thei lo a zim si inchhung dum In hmun tiat ang velah hian ti khan kan inbei ni leng. Ril a tlang tawh si zing chawi lo ni kha dar thum vel bawr hi a ri ta daih mai si chawhnu lamah khan kan chhungte lah kha sa rawn phur tur khan em nen nuchang pahnih khan rawn kal chen mai bawk. Kal chu a hlauhawm a nia ka ti an kir leh thei leh. A tawpah chuanin ka thinrim khan ka silai kha Ka thian pakhat kha ka pe a, i pat ka lo tau ngul a, an rawn um chhuk ange ka ti, thing kha ka ti ta hnah keh tuai vel hi a bawkah khan ka lawm ta ti khanin tin tin emaw khanin a chhuak duh si lo a, a chau deuh tawh nen a kawlh bawk si nen khanin tlai ni tlak dawn chuanin a thing zawng zawng kha ka kit zo tawh sia. Zan ka thlak zel a, ka sam tha ta deuh zel a, a tawh tha deuh zel kha tawh chhuak ta. Ka nau chu umm nang siam tawp a nia, a ui awm lo deuh kap leh rawh la, zakah khian kap la, enge bekah khian ka tia i i silai pawh lo leh ka hmet nghal mai ang ka tia kau chuan ka tin ve tho a, an kap kha a zakah taka han kap ta. A kah theuh chu khua chu thim a ni mai zing chaih lo. Chumi tum chuan ka che sual teuh khawp leh a na. Ve lang lang khawp mai sum nasa zen zawn in tan mau in uai tan pa han khai atan chuanin lampang hret chu hi. Sa hi chu an chet tlatna ram ti takah mihring hi chuan kan khan lo khawp a. Che hian rang zak zel mai a. Chu tah pawh chuan i che chhe tep a nih chu. E ka ngaihnawm e. A nih leh savawm lam te chu. Ka savawm kah kha a kawlh em em mai a. Mahse kha kan van nei niang chu silai keng reng ngei tel lovin a lian lo te ni hianin ka hria a pui ka kap hlum tawh a. A ngo ui chal rual zet mai kha te reuh te hmuhin ka hmu a. Pui nen khan lo intih deuh thuk tawh kha lo niin a Hnahthap ku ah khan a lawn a thaw nge mau fei hian ka han chhun hmun te an ka ti a. Ka han lawn khat, ka hnaih tel kha lian ta riau mai sia. Ka ngam ta lo a thing leh ra hei bei tur khan ka chhuk that a. Kap lo khanin kan kit leh ngat a nia, nunga man tum hrim hrim a rilru ka put avang khan ka ka sat ta ngat a, tin rual zet. Thingkung a law a lawnna kha kan kit a, ka kit leuh a, ka ui khanin a um thla a bengah hian a zuk se a, ui kha bawh bet nghal ta mai se kawrah khanin. Ui a seh ka hloh avang khanin ka tlan thla khan zuk bawh ringawt mai dung zui zawng hianin rawt thing bul ka kuah hnan ta a nghawngah khanin kan bawh chiah kha lo lian ta riau mai se. Ka hneh dawn lo ka thah chuan mi seh dawn ka hneh dawn lo tih kha chiang tawh se chem kha ka lek hman tawh bawk si lo a. Tigai thing bulah ka tung daih tawh bawk si. Chumi tum chuanin ka manga ang khawp mai. Ka lak loh, ka thlah ngam tawh lo, ka hneh lo. Hneh phei chu mahse ka thlah tep chu ni tawh a. A savawm hram rawl nen, ui rawl nen, kei ka rawl a ring tawh bawk. Ka pu zo a zo panga ka pu feh khanin kan rawl kha lo hria a ngaihtha lo kha rawn tlan khat a hlauh ang. Engtin tin emaw ni khan ti khanin ka pu khan an hmu chu e khai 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 fei ka zum ang rawh kan chhun hlum ange aw a ti a. A chhun hlum lovang ka bo bet tawh lawm hei a nungin hawn ang ka ti a hawn chi loh a lian lutuk a ti a kan hmuh lovang a ti. Nan kha lai lai a a kut hi hnung khir ila ka phur haw mai ang ka ti. A a theih lovang a ti a a thei ang ka ti. Nang chuan hnai ka pu khanin mahse a hnung kan han khirh dawn kha a ban hianin thil dang angin hnung khirh hi a lo chin miah lo a, savawm ban hian a hnung lama lak hianin a khirh a tawn theih miah lo. A tawi deuh ni maw a ban hi? Aw tawi. Savawm khirh tih te hi chu ih sawi mai mai a ni. Ka pha lo nasa mai, a taka kan han khirh dawn chiah chuan. A kut khati khanin a ban han tawn hlawm ringawt a, a hmawlh an bara te khan tin tin kan tawn a. A ka pu chho kha kg 15 te chu tling lawm a ni. Inthleng khan chuan ka pu a thla hnih vel kan vul a, a kawlh lutuk a. Mi kan ti daih ta. Chu chuan min seh teuh khawp mai. Ka hneh lo. Ka ka thil tih zawng zawng ka inchhir ber a la ni. Viau deuh mai ni maw? Ka thlah ngam tawh si lo, ka thlah chuan mi seh nek dawn sia. Khawp chu mi ka pan chu mak pawn tiin kan han thleng chu mi khanin engtinge het engtinge heti ang te i man thei an tia kawrah ka bawh bet ka tia. Ah ka sawi ang khan an mahni tawkah hian an thahrui hi an nei riau zel mai a. Aw. A ka a rim chhe bawk nen a hrehawm khawp mai, a hlauhawm bawk nen ka ti lak loh. Tuan chu an lo nei, amah chu mihring hianin kan ngam a a hmun a zir a nih hian chuanin a eng emaw chen hi chu satuan hi kan khalh deuh em a ni aw ka ti a. Chu kan sanghal pakhat beih chuanin vawi hnih kha min nawr thelh a, ka zuang hman a, hma ka hlim bawk hi nia. Ka hnung zui kan nau khanin thing ban puam rual zet thing hi a awm a kham bawm kan ti mai. Chumi a ka inuai tan chuan ka hnung ami khan a lo kap hman a, a kap chau a, mi rawn nawr thei ta lo e. Chutiang lo se chu chu a buaithlak dawn hmel ve. Aw, mi rawn tai phah ang, ka hnung ami khan lo kap hman lo se chu. A nih leh, hemi i ram vahna sa kah hlum hleih thei lo emaw han kah lo bo ta daih tih ang chi te kha i kah hlum tawh ngei nei hriat an bo ta daih ang chi te kha i tawng ve em? Tawng ve lo kei chu ka van nei thin e. Chutiang thar te hi intiah then hian chutiang chi kha a awm ve zeuh zeuh ni awm tak a nia kan han kawm tawh te atangin kan tawng sawng a. Hetiang hi I satiang chhar an tih ang chi hi ni e, sawi hi a tam a. Satiang chhar ni lem lo hetiang thi der tawh ang ni a, a thi tawh anga ngaih kal leh tih hi chu ka nei ve lem lo a. Amaherawhchu chau viau anga ka ngaih i man theih loh te pawh hi chu kan nei ve fo mai. Nei khatianga thi anga ngaih ni si lo kha maw? A chau ang chauh a ngaih kha. Bawhhlum theih mai awm a ngaih, bawhhlum loh chu ka ngah ve mai heng sazuk te ang te pawh hi, savawm te heng te pawh hi. A nih leh chu i ram kalna ah pawh ram kalna lem lo ah pawh sa chungchang ni lem lo ramhuai hnathawh lam mak engemaw riau ang chi hi tawng ve tawh em? Hei hi a mak ka ti khawp mai hei ka sawmruk pali kum atang khanin silai te hian mahni hian ka kal ve zauh zauh a hei zan riak te pawh hian keimah hi ngawpui hnuai te ka kal ve zauh zauh a tiang ang thawm hi vawiin ni thleng ka la hre rih lo kei chu. A va mak ve. A ram vak thang tak mai sakap tam tak chin ho hi chuan thil engemaw mak tak hian tawng tel deuh zel hian ka hria. Umm. Ka van nei ka ti mai a, an han sawi thin pawh hian kei chuan engemaw thin thawn thut tih ang hi ka tawng ve lo. Zan thim han tih te hian i rilru ti danglam lem lo a ni maw? Ti danglam lem lo. Chutiang tak chu mi awm nin ka hria. A tam zawk hi chu zan thim hi kan buaina hi ni thin deuhin ka hria ram hnuai hian. Buaina hi kan nei nghal deuh tlat zel a. Ngaihtuahna ti mai ang su, kan suangtuahna tam tak hianin ri leh thawm te hi min hriat tir em a ni mai dawn e te ka ti deuh rum rum a heti hei then tam tak sawi hi chu maw mahse ka va awi lo tihna ni lem lovin em niang te ka ti rum rum a ka vak ve deuh nual tawh a hei. A nih chu zun su kan han tih ang chi, zun hin dawt kan han tih ang chi hi eng nge i ngaih ve dan? Ka hre lo le. I hmu ve tawh em? La hmu lo. Hengte hi an sawi tak tak viau a, hmutute pawh an awm nual a. Hei hi ramhuai hnathawh niin a lang a, a mak ngawt mai a. Aw, heng hi chu ni e. Ramhuai hi chu kan Pathian thu lam atang pawn a awm tih hi chu chiang ngei a. Mi tam tak Hriatah leh hmuh hianin an inlar lo a niang chu ka ti mai kan hriat ve loh avang hian maw tute emaw bulah hianin inlarna hi chu a nei nih hi a ka ti mai a ka awi lo tak lem lo va amaherawh chu keimah ah chuan tiang hi ka la hre ve rih lo. A ni chu. Hei thenkhat chuan mi te reuh te te hi an hmu a ram hnuaiah hian maw a hnu te pawh an hmu a thei chham te pawh an hmu a i la tawng lo a ni maw chu? Tawng lo, ka la tawng lo engmah he chutiang ang thil rilru danglam deuh bawi khawp a engemaw ni mak hi ka la tawng lo. Ka ngau buang kah kha chu kha kha A muhil ni lum ai khami rum deuh hluh hluah kha bak kha chu engmah ka hre lo. Kha ngau chiang takin ania ka kap hlum bawk a, ka hawn ngei a. Thawm mak sak hi a bak chu ka hre ve lem lo, ka van nei ka ti mai maw? Tinhan thawng thut ang chi. Tiang hi ka tawng ve lo. A nih sakei nula nui anga nui uar uar an ti ang chi te, a rum hluah hluah rum bul bul an ti ang chi te hi thil awm thei a ni ngem? Mizo ah hian sawi a awm a, hnam dang pasal tha te chanchin chhiar hian chuti takin an hre vak ngai awm pawn hi ka hre si lo a. Umm a, sakei ka hriat ve chu vawikhat Ih, ka ram vah laiin chhun chaw ka fak dawn a luiah. Chutah chuanin chak ai lianpui mai hi a awm a, chumi a kua chu ka zen a, ka man hlei thei lo a, a bula thingtuai kan sat kha chumi tum chuanin a rum deuh ngul ngul a, rei lo te a reh leh mai a, chu bak chu ka hre lo, chu erawh chu ka hre chiang khawp mai. Mi tih tum kha a ni lem lo tih kha a chiang mai a, rei lo te a reh daih khan chuan maw silai pawh ka keng ve tho a, ka ngaih ven lem lo a. Hei ram ar khuana keite khuang lai hi chu ka hria. Tlang panga kan awm lai khuan ni chi nei sawi chu hming thang a kap tu ve kha maw. Khami te leh ka u te hian in lawm a, A hma lawk khan an ramar khuai rawk khuang ak ak a, keite hi kan hmu nghal ta a ni. Mah lo kha chu khalai khan ramar an awm lo hrim hrim a. Ramar khuan hian a khuang ak ak a. Mahse a role hi ngaihthlak chin chuan a dang. Ramar dik tak khuang leh i keite ramar khuana khuang role kha chu a hriat hran lutuk. Ani i pa te emaw i pa Saithana te emaw rulpui lian lam hmuh hi an nei ve em? Nangmah pawn. Chutiang awm an sawi chu ka hre lo a, a ka rulpui hmuh len ber hi chu chu Sairam chhuka ka kan kal tumin feet 12 khuhpui hi lo dawlh a maw? Lui chunga seng motor kungah hianin a lo inbang hnup mai a. Chu chuanin kan kan thian pakhat khan ka han sat hlum ange tia a sat ngam lo a, a a khur der der a, khawi keimah ka han sat ange ka tia ka han lawn a, ka han sat hlum a. Lia a tla thla a, hnuai mite khan an lo pawt chhuak a, a ril kan han phawrh kha chu kuhpui a lo dawlh a, rilah khan kuhpui hi a lo awm sung mai. Mi sawmli chhuang zet kan nia. Tuna Chan Maria awm Pu Khualluna i contractor ve thin. Khi khian ka kap dawn ka kap dawn an tia upa ho khan a silai la pawh lo ang sa kan la kap si lo a an tia. Chu kuhpui han dawlh tak mai te pawh chu amah pawh a chhiat phah lo em maw ni? A khuhpui kha a awm thuang mai emaw? A chu amah pawh chu tuar chu a tuar ve deuh nia nga? Ka hre lo le. A zawt duh, a chian duh tan chuanin Pu Khualluna chu a zawh thei ang. Thil han sawi a, dawt leh tak hi a hretu hmutu hi sawi deuh thlap thlap hi tha ka ti thin a kei chu. A nihna chen a awm a. Sakuh ber kher chu dawlh a rem loh hmel tiraw? A dawlh tan dan, a lu lam atangin a dawlh turah a ngai ila. A lu atanga dawlh turah kan ngai keini pawn. A mawng atang chuan a kam tlat dawn a, a hawlh kalh hawlh kalh tlat dawn a. A saphai sa chu kan ei ta maw? Chumi ni chuan kan a ramvak kal lai mek kan ni bawk nen chhun chawfa ka ei mai kha kan ni bawk a. Rei vak lo kan han kal a, kan chil a rial a, Raso pum lam atang khanin engtin chu kan luak kan uak thluah thluah mai. A fuh tawk lo hle. A tam pawh kan tam, a hrehawm ang reng khawp mai a. Mahse vawiin te ngaihtuah chuan khang lai huna kan ram vahpui kan thian, kan u te, kan pi, kan pu khang te ang te kha thlan mual tam takin an liam zo ta lunglen ta khawp mai. A hrehawm lai ber te a nuam lai te pawh a lo chang ngaihawm lai te pawh a lo ni rum rum a. Aw ni ve tawh leh ling ang. Khua a rei ve tawh a, in chak hlawk lai deuh te nia nga ngaih chu ngaihawm duh ngawt ang. An eng emaw i tawn eng emaw i tawn ka hriat si loh leh ka zawh si loh che han sawi awm tak te awm em? Awm deuh nual la awm chu. Tripura kan awm lai a, Nichinah Chawhmingthanga Mulian Khawmina a sakei kah tum vel Te kha han sawi a chak awm mawle. A chung te pawh chu han sawi nghal la. Chumi tum chuan thar maw ramah i tlangsang khaw bul lawk a ni maw? Kan ram bakah an an ngek thin a, kan veh thin kha mahse ngaihthat lohna riau kha ka nia. Sakei khan a lo sakei sum nga tur zet hian a lo bei ve lo nih kha. Nghal rual te kha maw? A ka ngaih kha tha lo riau a, ka chiang chiah thei lo tak nain a kan sa hi vawiin chuan kan ai dawn lo aniang i bansan mai ang u hawn mai ka duh tawh ka ti a. Kan mau pa chu hming bawk chuan a i hawn dawn chuan silai khan ka ka la bei dawng lo ka bei zui dawn a ti a. A amah khan a bei zui ta ka hawn san ta. A hnu lamah tlai lamah khanin lui kawr hi ka zawh thla a ti a chumi sarual awmna kan beihna laiah chuan. Sakei kha lo ui thut a tia. Am dawn ve. Ka kap a, khawi lamah nge a zuan, khawi lamah nge a kal a thih leh thih loh pawh ka hlau lutuk a tia. Inrin ni hi nia. A tuk kha chawlhni kha a ni mai si a. Silai lah kha vang hmunah tun i check a ngai sia. Silai awm zawng zawng kha vang hmunah hian kalpui vek ka silai ken lai pawh khan kalpui a ngai ta sia. Chengpui sawm bawr zet chu kan ni lo mawni zuk kal kha le. Silai keng lo khan chengpui nen khan kan kal ta. Kan zuk thleng kha khawi lai khawi lai mi hi maw ka ti mi lung chunga mi hi nia heta tang hian ka kap a tia. Heta tang hi kap a nih chuan LG chuanin mupui pawh ni se thelhna tur a awm lo. Hei inchhung dung ang vel chauh a nia. A hlawm tawp tur a ni ka tia. Tau lutuk a tin pawh ka ti ka ka tinna lai tak pawh kha ka kap nghal thuai a a thelh ka thelh lo ang a ti a. An han en vel kha a zanah khan ruah kha sur tam ropui mai sia. Thi leh hnu hma engmah kha a lang tur khawm si lo a. Bo ta viau mai a. Mahse kan en vel a kawr kam lehlam lehlam kha an lo hlau deuh nge ni. An thu deuh ta thiap a kan kal kual vel a. Kalna ni awm tak tin kawm nei lo mihring nge ama kalna nge a sakei a kalna chu a chiang thei tawh si lo. Heti ringawt a hawn ai chuan tlang dung thleng khian hei hi en en teh ang a ni tih chu ka chiang chiah lo tak nain heta tang a nih chuan hei lo hi chu a kalna tur awm ang ka hre lo. A dang hi chu ih hnim vel leh thil eng emawni vel pawh a thing hei hi nei turah ka ngai deuh a, ka ngaihdan a han chin ila a ni ka ti lo a ka ti a. Ka han chhui tawh min rawn zui ta lem lo a, a pik ang reng bawk sia. Ni leh tlang sang hian mau kha ka zum ta a. Leipui fing zet hi chu ka han chhui a, mahse a bawhna hmun leh eng emawni kha thi tla vel te leh hmul tla te ka hmu mai ta si lo. A tlang dung chu ka han thleng a, mi khan rawn au ta vak vak a, Lo kal rawh, i haw mai ang u an ti a, ngawi rawh u, i eng emaw chen chu fih ila ka ti a, an rawn kal ta si lo a, ka chhuk thla ve ta. Khua kan han thleng a, free a zum a. Sakei hlim a chhui a, tu tikah khan lo tia mi khan lo sawi thang ve ang reng khawp mai a. Khua kan han thleng kha, zan nula rim kha chu a ni awm ve ang reng hran khawp mai a. Mahse, sakei hlim hnu dik tak a nih leh nih lo kha ka han en zui a pawh ka hre chuang bik lo kei pawh. Tiang tak kha huaisen ngaihna tak turin ka hria. Tute maw, tute maw kan lenna nula te khan chuan lo ni tak tak se i hlau lo mi, thih i hlau lo te pawh chuan lo tih tawk te pawh chuan awm ve a nuam ang reng khawp mai a, mahse dawt nge tak nge pawh ka hriat lem loh kei pawh kha ka en zui a kha. Chu huaisen ni kha chu i hlawh hle a, huaisen pawh ka ti reng a, eng nge lo awm dawn eng tak engtiang nge lo chet dawn tih pawh hriat sa lo a, ka tiang taka i zuk ti ngam kha huaisen na kha chu ni reng reng mai. Huaisen leh sen loh pawh eng nge nih pawh hriat loh nena na tawng pawng hlauh ngawt kha Ih kha ti ringawt a in atanga ih Sunday tuk atanga ih te pui nena chempui nen kan in ak chhuak tawh a heti tangin heta mi ka kap te zuk en a kir leh ngawt ka tlawm ngai deuh hret a kan chhuak tawh anih chuanin eng nge anih kan chian kha ih a tha ka ti a mahse ka chian tum a kha a ni nge ni lo pawh ka hre lo a Chu hminga pawh chu a la zawh thei ang. Ka mark pawh chu. I sawi tak chu huisen thlak ka tihna lai tak kha a ni ve thung a maw? Eng nge nih pawh hriat loh tak chian tura ngam tlat mai kha. Mau fei kha ka zum a, kan lut chho ve ringawt a. Keipui hliam te lo awm ta se la chu i che chhe der thei ve tlat a, savawm te pawh an ta teh reng se. A engah pawh ni ta se, sal kawlh chi a nih kha chuan chet chhiat thei mai kha a ni tlat a. A ni ve thei tho mai nih chu. A ngaihnawm rem rem hle mai. Engtin i tih dawn lo chau ih lo la nung ta se chau viau ta se ah te chuanin engtin i che dawn a seh mai dawn te sin an ti a, seh mai piu la lo awm hleinem i seh tur ka ti a, an ti a, a awm si lo lo awm ka ti mai. Awm lo na na ka ti. In thian ho in ram vak te pawh kha nawm hmel khawp mai in fiam dan te kha kha a a hlimawm thin ngawt ang le. A ram vah hrim hrim chanchin hi chu sawi tur chu tam khawp mai sawi sen mai mai theih lo ang. A nih chuan i i patea Pu Saithana kha pasal tha ve tak a ni ve tho ni maw? Aw, a a luh lul a maw? Hlauh kha nei vak lo mahse silai kah kha thiam vak lo a. Khami a saina khawmi Tripura nawm lai saina a rah nek tum pawh khanin a tawng pawh ngam ringawt a. Rilru fim tak nena eng sa pawh ni se kan beih hi ngai hrim hrim a. Ani chu a tawng pawng hlauh loh ringawt thin a. Hetiang chu a chet chhiat phah te hlauhawm a. Aw. Fim taka beih chi an nih hmel a sa ho hi. Kan hneh lo a. Khami tum pawh khanin a tawng pawng hlauh loh ringawt a, kha kha a chet chhiat nasa in a a lak a sawi sak nek phah na te pawh kha nia maw? Umm. A nih ramhnuai mi kan tih Mizo sipai a tan lai khan eh khawiah mawni kha chuan thu lampang an zut tanna ah khan vai nena inchal tauh vak te kha awm ni awm a nia. Aw, ka zuk lawh ka zuk lak chhuah dawn tumin min hrilh alawm kha kha. Kha kha khawi ngen tanna kha. Rang mati an nia. Khami zuk la chhuak tu pawh keimah ka nia lawm. Tripura Tripura ka awm lai takin. A ti hian ka hre khawp engtin nge kha a thlen dan kha. Kan kan hanin kan hanin tauh mai kha tih kha a a nai ka ti khawp a a leh pek Mittui hi tla sawk mah a leh pek tauh pawh kha ka ngam tawh chih bik lo a ti. Han in ti leh ila ka ti kha kan han in tauh leh kha a thei pa tawpin a keh leh keh rawh se tiin ka lu chu ka insang pe kan tauh kha a let ta ruah mai a ti. Kan tauh let tawp mai a, ka thiante khan umm pahari Pahari sawk to, pahari matha sawk to an ti a khi. Tlang tlang mi te lu a chang zawk tih na nia maw vai te. Kan tlawm ta tia lo. Na ve khawp ang ama tan pawh chuan. An na lutuk hi kan mittui tla sawk a ti. Mahse a tlawm zawk nih ka duh lo avang khanin lu chal chu keh leh keh tiin ti a ni a ti. An sawi deuh dan phei chuan hei tunah ama ziak ngei ka kawl a maw? A en nawn leh rih lo a, tlang kan tih tih ah chuan a fet ru deuh si khan a hnar kawn tel deuh khan tauh ni awm deuh a sawi te a awm a maw? A ngaihnawm khawp mai an chanchin kha ropui ka tia, i pa anga sai kap tam kha ka sawi ang khan khawvelah pawh hian awm a ngem aw tih tur a nia. Ka hre lo le ni e, mi chanchin hi kan hre lo khawp a. Mahse, va uan thu fak thu hla ni lem lo se, pa te nih vang ni lem lo se, a pahnihna te chu ni pha ve mai dawn lo maw ni, pakhatna chu ni lo mahse ka ti a. A ni, amah kha i pa kha a lian em? A lian lo ve. Palian tak a ni lo. Pu Saithana kha nge lian ang i pa? Ka pa an an inrual deuh vang an an lian lutuk lo ka pate te unau ka pa te unau ho hi maw. Mahse taksa nei lo mi hi an nia. Ka thlalak a ka hmuh ah khan kan hmuh dan ah chuan sang vak lo sa tha ve lampang ni khan kan hmu a. An sa hi a tha vak lo a, sang pawh an sang vak lo. Pa pangngai ang tiang hian ni ve. A ni che. A lawmawm khawp mai kha i fapa in rawn phone a duh tawh si che a. A vawi khat na tan kan duh tawk phawt mai dawn em niang. A pawi chuang lo e ni e. Pekah ka number te kha lo save ve teh u. Aw. An in be zel dawn e ngaihnawm si a kawm in nuam khawp mai a lawmawm. Ani le duh tawk phawt mai ang aw ka rawn ti reng tawh chiah. Ani le a lawmawm e. Tawh le.